pasal tha lung la ya le lung sa ya bung riat na ziak tu Jacob tu allo son hulama ero ti tur aom tak lo awangin lung la ya chu sapel tur chuan a chuak ta pasal tha ral ka pasilai kha alak sak to ni ti kha lo thei ngil lo ta ila tuimoi tok taka kal nuwa sa thoma ria athom hriat na lama panzel tak nuwa sanu po chu chui fu ta sanu tang chuan sajukani ti po achiang reng mai chuta le pan ta zelin afim khurzual zela sajuk te hi anfing em maya an beng hiram sadang ain athazo kemoti mai tur hi ani le zela tin lunghmuna ani emo ram noi khoilaya mai po hian an chuan atha ema Beilet lam maya tlan siat lam thlang zok thin ramsa an ni awang hian ka mai po an har sa hlea pasal tha in tivetan lo phei chuan han ka mai po hi thil ol sam tak ani lem lo silai chu avoi khat ka na tur ani ti a in ria amau zum zok chu man maya tum ut nge nge ni ma sela silai zok chu man china chak tak tlatawangin a han so tangat ngata chuta ain pe nuwa pan phei le in alang chiang theita thom dim konga kher hi chuan thelei ai po in thom adim thiamang ti tur kha aniversary shima sajuk po chuan thamuang zatin chulai tui lo tling film chu adot leya nima sela afim kur ema wang chuan thoma hriat wang po ni hau lovin a hoi chuak le thina hoi kwal za uzavin lunglaya chuan hun tha bo pelatum lo asilai po chu nget taka humin akap ritadura akap fuem ti po hemai lo rang taka pan phei ngalin amau zum chu ahum het lebok ni ma sela be sei ai tak chuan alo kap thiama sajuk po chu kuthang non le ngai to lovin chulai hmuna chuan alo thi fel to ni asajuk ka thluk chu alu chu atana chuta du thlan tur dang nei lovin apotangota tlai ni tlak ma dewin thama thleng pheya pukuang ji ka chuan sajuk apuma an khual tlang walin aron pohong mai chu makalautina samaya engtin nge khatiang khan iron pu ngot thei khoya tha zo zai nge inei bik ti in athlek ang he hoa lunglaya chuan sa chu pu azui molin lungsaya po chuan apu apui ve ngal bok an unawan han seta tak chu reilova an pu azo ta thuaya pukhuang ji ka po chuan bom rang chu lo ta chun zom molin a pe fel ve thuaya chuta khochung lampan chuan an suak ta ni makti lo rual po hi ani thin lovani ko chua chuan sajuk hlado ngai mai chu lunglaya chuan a han cham kal raya sajuk lu chu thlek vungin pukhuang ji ka chuan out hle ni ti po achiang reng mai nima sela lunglaya chuan a u chu pan phein he sajuk lu hi lal hna peta ila engei ngai dan ti ina zota lungsaya po chuan pukhuang ji ka hian a out hle maya chuti rualin keini ta nero tangkai na anei thuilem lofa kapa khaladam ve sela chuan muno motive hle in karing engpo ni sela lali pe ni chuan arin na kan hlo chuak rang nge ya atia lunglaya chuan sadar chu lalokin konge lalin lam ka han pan ngal te atia lungsaya po chuan pukhuang ji ka chu vele in lunglaya ero lalin lam pan chuan akalta ni lalina thlen chho meu chuan zanri an lo bar mek to hi lo nia lu chu dil chun zom ta thovin lunglaya chuan e khai lalpa in mel chiat lai mani sela kalo lu thote hela iram chunga sa ka kap ve hlau maya nangin he sajuk lu ro pui hi kolang che I ro pui na ti zual mai baka ilal in nen tak po hian ain me hle don ani a han ti chara lal sa tur po chu da ngalin lal chuan a chobar lai chu akham san thuaya lal chuan fa lana pang deuh zo pathum lai chu lo na in apang ber chu mipa ania midang te ro mei chia ani thung upa berero nula thechan ani to thunga lal chuan sajuk lu chu a han bel chianga
mu no mati hle ni ti a hmela chuan alang chiang tareng mai lalngur ki ma chuan he sajuklu hi kan hena min petak tak donam ni karamwal chung mani sela ikania adar ba khichu chan kanei po kalau hre hleinem atia lunglaya chuan ikhua hian nuam em maya han cham khomuan deuh te po achak om kan ti hno dawani chu min phal sak chuna tok viewin kan ria tin iro puina bel cha turani ti ria in ikuta hian omjok selakati ani onge ka zu kho ve do na nge atia chan le tani ma in lal in po chu achu asan le taria lalngur ki machnui huwa in mi fel tak chun ni ngai don kha andu chen an cham thaya chalru tlanga pa kha zup ko thuite ti in afa panau pang ber chu atir chuak ngala afanu te ero chuan an eina nok vel chu lo ti fa in lalnu than sangi po chuan lunglaya kal liam tur kha an zui wanga mu to na nei nia alo in shiat na chuan a omatinuam lo devani lunglaya thlen thlang nuwa zanria po chuan bar chun soma ukhuang ji ka chuan kan lal chuin chunga lom hle don ani hi khatiang renga sajuk ki hreu moi khakala mungai hau lo nia eng titi asolaya vakap thei mai nge moi ni bik le nang hila si te lo zol reu rewange an thu nuai an da te chenga I chuak thei to hau lovang lo ti in anu pui chu alo in rol ve thuaya atho ka pitala si tireng mai isa helu tu khian hi ifa panai chuni not chuak te ya tuna fa palut ziai sha chuak ve tang chumo a hantia pu khuang ji ka chuan ani khalo soi to su ka fa pa ni to lo kha mai chia azui chuan ya tang khan fa pa ka nei to lo ti deu mutin lung sa ya chuan chin hriat chun zoma chak hle maya ni ma sela chu ero tun din huna a aya poi mo jok ti tur an nei hria in zolbuk lambok chu an pan le tariani zolbuk an kai hnuwa po chuan midang chua hun chu an ngai changa chuta lunglaya chu midang mulova chuak vele in film khur tak chuan pasal tha chong chuan ate in lam chu pana anin omna lai nia an soi chu pan phei zelin a han bel chiang dewa chuta khon bol fapa bualu tate in omna lai chu a han thlir le van nei thak takin a in hlat hau lo hetiani chuan bualu ta chu zolbu ka nilovin an in lama aria nge ngai don ta ni buaina pakhatero an la nei cheu mai zan thaeng dul rui maya bualu ta nen la chuan an in len hlei na samai sia bualu ta chu an pu thu theyang em ti chu zo na lian takani azo na chan na chu hriat adu awangin lungsaya omna lampan chuan akal le taria lungsaya po chu pa ho ti na kianga eng emolo soi ve in mi sang akom kual na sapoka tin a hriat na chu a tha hle boka chunga hriat na lo khol khom to sa mang chuan chung pa ho chu alo ti puyani lunglaya mit me hmu hnuwa ero zun chuak chuan lamin pon lama chuan a chuaka chuta an unaw chuan han thu dunin lunglaya chuan buaina pakhat kan nei ani he bualu ta hi kan pu thu thei ngu tang mo pasal tha chonga hmu lai nge atlan chi tangai dona chumia chuan buaina ka nei mai lo nima sela han ngai tu chiang mate bualu ta nen hian kan in len hlei na samai sia ani hi kan pu thu thei ngu tang mo atia lungsa ya chuan chu kalau ngai tu me kani eng poni sela ti hian I han ti don sintia zolbu khiti pal thil thuwa kan hal mai ngai don ani ti chuan mani in lama theu an ria ngai don ti na nia adot le a pasal tha chong chuan ate in atanga itlan siat lain bualu tate in lama thom kalosiam ve thuma pasal tha hua chuan bualu tate ina kalut lai a mu don ani ti chuan hun masalama apoi lo khoi to nia a hriat bualu ta chu eng khosoi set lovin apu to mai don ani a hantia lunglaya chuan zolbuk han hal ngot po chu avain tharun om du om ve o eng poni selalal hi apoi mo bera a khon bol fa pa nge mai an pasal thala ka ta kan chan him thei ani chuan min ring le sual dona tin an buaina po chin fel sak kan tuma ti chuan lal hmuwa mi fel tak le fing tak kan lo ni to anga
ti chuan ruam man na eng emo kan soipui thei don ani atia lunglai ate u nau hian thil tum pahnian neya pakhat jok chu annu than sang hian engwanga apa thangliana kha phatsan nge ani ti ani adot le a chuan thaizol melma kumhlun nia an hriat dar zo hi inzani khuwa zet chu ani feya he khuwa hian an in beng bel the ni chuan thaizol po chu eng tin tin emo an la run velo fangti a soi theilo vani an hlotling zel don em ti phezong hriat ani bik lofa enge thleng zel don ti ero hunin ala hril don ani zanlai ania zolbuk chunga lunglaya chuan mei chu vom kai ta zavin rang tak chuan zolbuk chunga thom dim tak chungin alut thuai bok re ani lo ama bok chu aw chuakin zolbuka kang tlat mai tho thuai ro tin arak chel chula amang an mel hle bok thalai ania zolbuk chung po chu akang thadu kher mai bangta chukar lova mei chuan man kai zelin thelan han tum viu takna thli chuan a pui tha em maya thelchi zia zang ani lo valu pa chuan kho chung hi kan hel chuanga yani ralan lo lut poni ma na tlangwal then khate khan lal in lo han veng ro ti in ti tur chu asem kul ngal zunga lungsaya chuan zolbuk lampana pasal tha chong chuan alo nai mek po chu alo muthuaya chuta anaw chu mit meita zavin pasal tha chong ate in lama lunglaya po apit bo ta ngalani khotuala mi an veiwa na sata wange ro chuan adu angin anai phei thei mai biklo phim khur taka anai phei tak zel nuwa ero in chung po chu lut theita lunglaya chuan khumlam chu pan phein uchingpui kema bualuta hantiru zavin chingpui chuan meng chiang manglo hian bualut tunang huna enge lo ti tum ti in amit chuan wai zui naka in chung chu athim chian ema wangin lunglaya chu tu nge ani amu chiang thei mai lo lunglaya chuan zoi thop sathian uchonga omlo zolbuk lama amel ka mu hun kan nga lo vania hantiru sarin chingpui chuan bualut izak lom ni uchongan mu che ni chuan athat du nge yang che atia lunglaya chuan zolbuk khial ka hal to khonga in min thathiam la tun trum chia chumin han tem chin tir ve te khai a han tilea atong chu azoi dewa wangin chingpui chuan bualut ta ni lovani ti re nga shelo bualut horo chuti lo zong ka awak don ania atia chuta lunglaya po chu kun pheidan danin san lama an man chuakang ti a hlau ve thova kun deuh kut kutin in chu chua sana tumta chuta an in lampana pasal tha chonga lo home chu mu theya chuta rang lutuk maya dok chuak fuwa in pasal tha chonga po chuan an in rang taka chua san tu chu amu phe fuwa rang taka tlan phei ve ngalin lunglaya ero tui khur kong lama chuan a in sa seng tadaya pasal tha po chuan tu ma amu zui tak lova in chung chu lut zui ngalin chingpui tunga kaina lo lut kha soi thuero tungai lo tompui atita khur mai chingpui chuan buaina lian zok a thlena hlau ema wangin i hre sual ani lo mo a han ti ve takna chonga chuan ka hre sual lo mi hurnu tungai lo tompui i soi lo ani chuan bung thuma ka han sual lo teng che atia chuta ero chingpui chuan soi lo theilo nia in hria in bualuta ni kalo nar na sa lea aw chua ka tum thu ka soi nuwa ina tangin atlan sian ikha chemi po hian a hu ve ve kang chu kun mor poi min khoi man lo atia pasal tha chuan ani engwanga jem ngei ni a han tilea chingpui chuan khon bol fa pania buena lian zo ka thlen ka hlawani lal hian ke ni chung hi khuwa atanga min no chu mai ka hlawani apa thil ti thei zia chu hriat chian viu khamo lo ti ve bokin pasal tha chu a in so tamaya keik pasal tha chong chuana dar zo kho pasal tha hian lau ka ne anga mo khon bol po ni ro sek sek khonge alu kala don ani ti na chempui chu aban loka chuta bualu ta te in lampan chuana kal tamai bualu ta te in a mu phata tia lungsaya chuan
pasal tha chonga mu lai nge in kun deuh chung hian bualu ta te in chulut tur ni om tak hian apan phei thuaya pasal tha chonga chuan dinghal ro miten ompa ithi don zanin nge hian ti pa in aman mo zuala lungsaya ero lut talo chuan asir thim lama chuan a in sa seng tadaya chuta pasal tha chonga chu kongka nortol norrirop chung chuan in chung chualuta bualut lo choro kanu puizani lo tum khang lang ani mo khonge bungthuma ka han chua tengche ati tamai maktak main bualuta po chu ina chuan alo oma hei kher hi chu lungsaya tak po hian a hre kherin arin omlo khatia tlangwal te mani ti turtia an buaimam mamlai khan engma ti ve tum lo ti hriat takin an in lama pan tadai khania chu buaina bel cha tu turani don ani ti re ngai tu thleng phabi kherin arin omlo bualuta chuan uchong enge moi soitak le hoya ma ka chuak lo shim shim ina ka om char char idu chuan ka chung te hi zot thayang atia chuta bualuta farnu pani te chulo chuak vele in pakhat chuan tap me yanun mola khon bol po chulo chuak ve bokin pasal tha tunang huna enge moi ron ti le khon bol kani hi min zader ve bok la mole atia pasal tha chonga chuan ifa pa hian kanu puizen alo tumani in chungi lut lai po ka mu vek pha buai ting lo mai ro atilea a farnu te pani po chuan uchong hriat sual paline ni covering vemo u bualu ta hi chuan ina chua san to lovani zolbu ka kantir an thelmi to nu kha chuan in chung hi apel to lo shim shimani hriat sualine ni lo mo lo ti ve bokin pasal tha chong chuana zaidam em lo chu lo tong chuak le in nu tra nei chun chu in chan ve hle mai mo lal ka hril don ti le in atanga chu aruala khon bol ro ka ya chuna fa pa chu mel deuh khuin pasal tha chonga soi kha dikem a han tia bualu ta chuan kapa dot ka soilo in chung hi ka chu san to lo shim shim kaluana dewa wangin ka thian te po ka zui ve pe ta lo khania mundang ka kal lo shim shim atia azo non le nuwa po bualu ta chan na chu ala dang lam chuang lo in chunga chuan tlang aw lo lang lolin lalina pung du thu aron soyani khon bol ro kaya le bualu ta te pa fa po chu lalin chunga chuan ko an nia chuta pasal tha chonga le anu pui ching pui te pani po chu lalina lo om ve to bokin lal chuan thil thleng kalo sia aza thlak le ni bualu khon bol fapa ini awang hian mi poi ilo soiti na emni ahan ti masate te a bualu ta chuan ati ani lo thu chu war fashan hian han soin atlang kom nan uching pui hi engtik lai ma in zen kalatum chin ngai lova ka mei chadu zong la ni heklo he thila hian kan pasal tha hian hriat sual ane ani ti chu ka farnu te po hian an fia thei em atia pasal tha chonga thung chuan i farnu ta chuan ila mantrang nge yang chu kamit nge hian in chungi lut lai ka hmuni pha buai du lo mai ro lalpa he thil thleng hi ka ngoi bo pui mai don lo a han tilea lalngur ki machuan fadang siambel alo tum le me ke moti mai tur hian lal ina chuan chung ho chu nok sakati ru hle maya zanina chuan engma kan soi ko don lova naktuk zinga in chung ko ni hian in local le don nia khon bol an ni awangin ka tran don hau lova chuti rualin pasal tha ini awangin ithu soi zong zong ka pom do na ti na anilo he thil thleng hi ka chui chianga nga chumi nuwa thutlung na ka siamang tuna chun ho phot ro atita chuta ero an buaina chu chin fel thea ni ri don lovani ti hria in pasal tha chong chuan ate po an nu pa chuan an in laman pan le taria zingkar ma taka chuan tho chuak le hlomin khon bol ro ka le pasal tha chong chuan ate chung ni chu lal ina ko an ni le a tin valu pa le khon bol dang te po chu lal ina om vele vek to bokin buaina chini an nei ta pakhat chu bualu tan mi nu puya zen thu ani adang pakhat le ero zol buk chu engwanga ka nge ani ti le sakthat nga langai don ani ti chu an thurel tur poimo takani bualu ta te buaina chu an han soi ho nak naka an tran na nga ya chun trang ve in
tuk chuan bar hun thleng po chuan an la in rem hlei thei meu lo kon bol ro ka ya chuan ani le chingpui ka fa pa chu ipu thluan ni bera chumi thu a chuan alo ni tak zetani ngat zongin ka tui thlar nga don ani ti kha han hre ma sala ka tran bi khau lo keipo nupui nei lai ve tho kania ka nupui himin lo zen ta sela kalom bi khau lovang I pasal thil tum hi ka thil tumani ve tho don ani in pa hi ka hre thiam hle a chuti rualin ka fa pa ani nge ti chu I chiang meu mo atia chingpui chuan bualu ta ni churon soi ngai ani ama nge hian a ming chu soi ani atia pasal tha chong chuan a po chuan lalpa han soile turom chuang em ni bualu ta hi kamin nge in ka mu ni ani nan hian khokhata kan omarem talawani hi an chuak don ani lo chuan ke ni kan chuakang a han ti talu lunga chuta lung saya chulal in chunga chuan lu aron dil ta lu tur chuan lo ti ve mai bokin lal chuan tunang huna poimo hle niang mo ti alo mel rulin lung saya chuan lalpa he thila hian thil dik lo a omani zan kalta maya ka thil mu ka soi chu ma in thil dang soi masak ka duani a han ti char chara lal chuan han soi ta che kual tlangwal in rol na chi ani lo ti chui sha thia manga chuti rualin mu inai ani chuan I soi ngai turani atia lung saya chuan lalpa in thulel la kha ngun takin kalo ngai tha ka thil mu chung chang hril che ka tuma wangin lal in sira hian kading reng to zo kani lo lu kha katum chi lo na in buena hian in rol lo thei lo kani ti ka in hra chiang hle sia zakru taksi in kalo lu ta ni a han ti masa phota lal chuan han soi ta che in thla thung san lo la lo ti in lung saya po chuan lalpa kan pasal thanu pui ching pui hian bualu ta mel a mu om a soi ka hre hau lova a minga soi ti ero kan hrian hnu ani bokha chuti rualin pasal tha chonga mi zia hi bualu ta hian a hre chiang hle maya chuti chung chuan bualu ta hian ama ming awa soi kher donem ni lo zen tum ta tak tak ni sela a ming hi a soi kher lova riat chu hlau hle zok dona ngoi rengin kan pasal thale ma changin anu pui chu awa mut pui to mai don ani ti chuan ngoi reng bokin ina chu asan leang chu thil kal dan tur chu ni ni ma sela bualu ta hian a minga han soi ta kher kha chu thil oi om lo ta kania he thila hian bualu ta hi tu emo chuan a ona tur thanga kamani tin adot le a chuan u ching pui hi tu emo chuan alu khungani ti a chiang reng maya he thila hian hun ma salama in lo buai to na den chenin tu emo chuan rem chang azong ru tinania thanga hian ok lo ve ula ka du hle mai a han ti chara kon bol ro ka ya po chu ding ta phatin chu tak chuan I chingpui ka fa pa mel chu I mu mewa mo a han ti le a tong po apor thato hle chingpui po chuan a mel tak chu ka mu lo ti in kon bol ro ka ya chuan kan khual tlangwal soi he dikani tu emo chuan ka fa pa hi athanga o tir atumani lalpa kan chui chian angai hle ang atia pasal tha chonga chuan ani le in lamai lut lai ka musia ti in bualu ta chu amel rum al hle mai lung saya chuan pasal tha khati tun lo deuh khan betala awa thadon ve kuale tuite thamuang takle in rem taka kan len theina na an rilru le ngai tu na zong seng tu ten nia tlem tala kan za hian phu ve itilom ni lo ti le in kon bol ro ka ya chuan lalpa eng po ni sela kan pasal tha hian min za lo lam deuh chuan ni tin lal in po za hek lo ti thua in lal chuan lung sa ya chu mel rula han soi zelte I thil mu tak te po chu han soi te atia lung sa ya chuan lalpa han ngai tu le masalok ta la zolbuk chu halania ama akang me chuak ani han tingot donila vokhi atong thei ti nen a oi om lo lama in ang renga tu emo chuan pasal tha chong chuanan ina chua san thei nan zolbuk chu hala be seilok ang ngein pasal tha chong chuan a po chuan an in chu chua sanin an in kiang loka kang me chuak ta chu tlom ngai chuina ti thei awm miel lo mo atia ti chuan a ron pen chuak ta khani
ti chuan a chua vele chu tiang zong zong chu a thleng kim man ta vek chu ani le a he thila hian in rol an om karing tlatani tin ka thil mu min zo ta ka chuan ni zan zan lai zolbu ka kang me chu ma deuh khan thom ka ria mi panga vel lai chu an ni kan valu pakiang mai a hian kamua ka thom hriat kha a hre ve em phei chu ka hrelo ka zuna chua ve tho awangin zung tur chuan ka tho chuak ta ti chuan pasal tha chong chuan ate in lama hian mi pahnih kal kha ka hmuwa an lan dan maya po bual lu tanen hi chuan an in anglo hle ani an ni kha palian lam an ni nge nge an hmelero min hnung chona wang khan ka hmu thei lova tin hetiang thil a thleng don ani ti lo hrelok bi khek lo le khual tlangwal kan lo ni vele zel bok ne khotual mi tu emo nupui nei thar an omanga zanlayan nupui tel lo man peturin an horu ve emo katia ngai thatakin kamu vele mai ani lalpa he thila hian khodang an in rolani karing hlel lo ve atita lalpo chungoi tawang wangin lungsaya bok chuan mani zolbuk em haldu tur ang mi chu tu ma ke chuan hriat ka nei velo khoin lungrual taknia an soi thin dar zawa chu tiang mi chu an om ke chuan karing thei lo vani a han ti chun zom le zata lal chuan lungsaya chu thlek tawang wangin tlangwal iril ruput mang chu ka du hle mai kan buena min chin fel sakani phot mai atia chuta pasal tha chong thana lam chu hoi phein ka pasal tha khodang mel ma kan nei awa ang ta ve mani zolbuk em haldu tur ang mi hriat inei lawani chuan ke point ka hre hang ulo he thil hi nang ma nge hian I chui chiang don lo fem ni atita chong chuan a po engma soilo chuan a ding ngoi tarenga chuta lal chuan kan khual tlangwal hi mi fing takani anaw la khan ni zan mai khan asakalu chumin pehlol maya ni unaw hi ka khua an lo pem du nei chuan an thu ni ro se hetiang ang mi hi kan mamoni a han ti char chara lungsa ya chuan lalpa kan lom hle mai ke ni hi kan soitak ang khan lung chuan khua kan nia kan lalero nang ang lo takin mi doi zep takania zep na kemo han soita mai la thaizol chia khua kan ni hota an du dun ron lama kan nulate nen lamin kalom nu ve bera kalo ngai thin po thaizol pasal tha than hola hian nom chen nan min man sak nuwa min tha sakani karil ruana hle maya kan lalla chun ke ni unaw zok hi min zil shrep maya khamranga kan chung te bel turin khua kan chua san taroi mai ani I khua hian in ben bel min phal sakani chuan kan lom hle ang tin kan buaina kha chuan uching pui heila han en thuak poin a mela thakher maya lo zen duan ompo hi amak ka ti ran lo a han ti le deuh khera trong tamin mi poyan soi du chok an ti zong zong bualu ta hian anei zo dona ang ta hle mai khatia lung sayan ching pui mel that thu a han soi zo nu loka khan ring lutuk lem lo hian a mel hi chu tha nima sela ti na thu soi chu a zoi chun zom e ma wangin an hre phata me ulo nima sela anu pui mel that thu bualu tan a han soi le lek chu a in sum zo talo arin hlel em wang po ni to lo bualut kanu pui chu nang hian mel tha I lo tiamo a han ti tapu punga bualu ta po chuan an buaina thiam a chang to ni ti in hra thiamin uching pui hi a mela tha po lo ti la I poi ka soi ti na em ni tu pon mel tha ti zong an nei veka chu wanga ka zenta e ti na po ni hlei lo chuan lo ti ve tangatin pasal tha chong chuan a chuan I cham chu ro kanu pui hi midang ne na in trom ka du lo fe ati tangata lungsaya chu lo in ro thuain ngoite pasal tha I pasal that na I chuang deuh tama ma ni in ka hria heti ani ta ka chuan kanaw lunglai hi bualu ta ai hian I ma chon zong mai don em ni an ni zong kon bol fa pa te me wan ni fe a anin rol na chian ni lo fe kanaw nen hian in ma chon ta ula ne na chang lo zok chuan he buena hi engti kama an soi chuak le to lo fang kanaw hi achak lo ani ero chuan he thila hian amo chu ka phurange atia pasal tha thin cheve tak chong chuan a chuan inaw chu lo chuatir ta che angam fa chu ka ma hian lo ding te se atia lungsa ya chuan
itlom zo kan chuan he buena hi I thei ngilang ti min tiam ro a han ti le a pasal tha po chuan ka ti ama che ne na ka changa ni aro chuan bualu ta hian khuwa chu san turani a han ti ve le a bualu ta tong chu tum chu lungsa ya chuan pan na in a kheu ru zawa amit mei chu mu ru zavin bualu ta po chu angoi ta daya lal chuan inin rem nang khan om tu mang cheu ati ve ta lungla ya chulal muala in ring takin ading ka kha pasal tha chong chuan a po chuan lungla ya chu pan phei vele in lungsa ya chuan bualu ta chu apan phei thuaya thiana lungai reng reng suang che kanau hi ka hrechianga hetiang thila hi chuan in rolangai hau lawania lo ti zung zungin bualu ta po chu akhita vura khoi mo zile laitar hati lo chau to zo kani pasal tha chonga chuan tlangwal he thila hian in rol lo turini asin katon riat zave po lapal tlang lo tur hian min ma chon chu ingam mewang mo atia lungla ya chuan ring deuh tak hian he khuwa hian in rem na aom don ani phat chuan chu aya hlu aom don chuangem ni mishing te chu kan thia kan pian bel vele zel ani hi in rem taka om tluka hlu aom hleinem lo ti mai in lalpo chu alom mel vur hle mai lalmuala in machon tur te po chu in ve ta de denin pasal tha chonga chuan a truana fum to jok don ani ti hria in tha nei lai chuan bo angai ti a hrechianga reilova akhing pui ai chuan a chau ma sa jok don ti la a hailo chuta rang tak chuan lunglaya chu a bo pheya a chem vai po ala dikhle lunglaya om zon vela chuan a vai chuak ani alu zon vela vai chua tum ni ma sela an in len hlei dewa wang zok chuan a vai phalo mai chawani lunglaya chuan pasal tha chonga chem chu a chem bil lam zoka lo vailet fu in pasal tha chonga chem chu alai taka chuan a bung ta mok mai chuti rual chia chuan lunglayan an nai pheile thuta pasal tha chonga tan in rin man ngai na omlo nima sela chemero mu mal lo zeta lo vai chuak ve ngalin avai china toi hle abung to mi watin ni lunglaya chuan chonga oma chuan atlo sak ta ngeng mai le chara chuan atlu khutarum ruma lunglaya chuan bo chil ngalin akut pani chu man saka nung khir zuin pasal tha chonga chu a han tal ve lai laya nima sela chel tu chuan a chel ne maya atal chuak thei mai lo lalmual sir dewa tang chuan putar pakhat hian sola naupang thil ngen apai na khu akhirte po an view samo lo ti in pakhat chuan adu thalin khual tlangwal so na chai kualani berso satiang em a tharui in nei hlei ta chua lo ti ve bokin lungla ya chuan pasal tha kan du tong mai don nge itom to mai don amni a han tia pasal tha chonga chuan anu puina lo thlir ve rengani tia ria la tal ve fatin tlom mai ala tum lo mel hle lunglaya chuan enge motaka ti le ngei angai don ani ti hria in chonga chu achoi kang loka an pia dewa chuna vor phei tamai pasal tha chong chuana wanglai pel thet to po chu awanglai a in alo rit ta bok nen lalmual lai taka chutia atla khuk rum ta ka chuan thole mai tur om tolo lunglaya chuan hnai phein a hroka chuan chema chuk tua tumlo khau lovin voin chu pasal tha pakhat lu kala don ta ni hi a han ti sapa chonga po chuan chu lo hre pha in ti the nei to lo atlang na lama amal pui ding lam chu a so fu deuh nge ni don ni tho chua chau po ala har satlea lunglaya chuan e khai atok ta viave kan fiam mai mai chen kha iwang lai chu la pel lo ningat sela chuan kan he don lo hle mai che katiang em khan iche arangang ti reng kalo hre hau hleine iwang lai ka tong lo chu kalom hle mai hote inrem na du in alom helai huna kalo din chu tha tum na che kanai lo ti in thatak chuana kai thova chuta midang hriat velo turin pasal tha lungai reng reng su inu pui lo zen tu chu tu po ni ro se I hovin kan chui chu ngai turani a han ti vele a pasal tha chonga po chu nui ta hakin inun zia moi hle mai tu ngei pa
ti ina zot ta hlol mai lunglai anui lai chu top zui chatin kapa mo ani chu miten om tak pakhat kuta afam ta ni a han ti ma sa zeta chuta pa ngai taka hlim mel puchung hian hun kal to ni hote inu pui shili ti haidon lutuk in fate poinan lo thlir reng chaso ti in lal in lam chu an pan lea lal po chu lo nui hak hakin khatiang tur khani reng ani lo ti in lunglai a chuan lalpa I pasal thai hi afingin rema hle mai awanglai a pel ve ta deuh na chungin keni wanglai mangmek poin kan ne lo lek chu ni ber himo afin na ringot po hian khuai hi chu ala thamuan view don jok ani himale atia lalpo chuan in chunga kalom hle mai kan pasal thanu pui ching pui lo zen tu po kan zong chuakang ka pasal tha poi soi chuan ka poi an soi ti na ni han tilau lavin pasal tha chonga po chuan lalpa aza thlak hle mai he thila hian ipoi kan lo soi ni chuan min ngai damang che chuti rualin kanu pui za lo takalo zen tu hi chu ka chui chuak don ani khonge kan tri na nge ti in lalmual chu an chu asan taria lalpo chu ana khon bol ro kaya chu mel ta fung fungin bualu tapa azia lo hle mai kan bualu ta thilti ani theilo vere bokatin ni kan khualwal te pani zara kan buena chu chinfel ani ta chunia kan lom zia en tirnan enge mo chu kan ti sak an ngai don ani hi ti in nui huwa chuan lal in chu an pan le taria lunglai ate u naw po chuan an ruam man na akal tluang theita chu an lom ril ru hlea mun fal de wan thlen nuwa lunglai a chuan eng ruam man na ngai nei le ti ina han zota lungsaya po chuan hun rem chang kan nei ma sabera lal hi kalo bedon nia atul chuan he khuwa po hian kan sam rianga suero thil thlen zel da na ziraniang chu atia an thlen in lam chu pan le tari in lo lama ti tur em a om lova in chu thom that angai to hle bokne maule di vel la tur chuan ram lam bok chu an pan le ta thovani nileng chuan an buai tangat ngata tlai lama ero in po chu thom thavek to in tui de na mun moile tlabal de ulek to te chu an thom thar veka an na chaka a thaboka han en thuak poin pukhuang ji ka in chu alang thar sur mai ani hetiang ani chuan fur pui tum nga po lo veile ma sela nuam satakin an paltlang nge tong le tlai lama chutia an ti tur an zo tak nuwa tlang au chu lo lang lolin tlang au chuan zanina lalin kai turina som chewani in local ngai don nia atia asoi zo nuwa ti tur poimo tak nei ni om tak hian akal san le tavuta akap thak chu hiat turin ala nim zui ta deuh dewa ner suk suka aliam lai chu lunglai a chuan lo thlir zui dau davin kan tlang au zet chu a risel mel hle mai ka ti khala du ngat sela chuan michak tak tur chu ni khamole atia lungsaya chuan lalin min han som ta chuania karin danin akhua hian in beng bel turin min ti po ni mana tuna chuan kapa kha engwanga phatsan nge an ni ti hriat a hun chhota ti in chung lama chuan an luta zanrian bar kham lama lal in chu an chuang chhota khon bol te chu lenglen ar khuangin aron hruailu don chawani ti lungsaya chuan a hrechianga chu wang tak chuan lal in chu ma deuh taka an kai ani lal po chuan he khai nang ni u naw mo kom du na cheu ka neya tlang au karon tir ta ni kha arem la ya khanin mong te khalo hung ro alo ti thuaya lal ngur ki ma hian hun masalama he mi te u naw hi tha tumin ruam man na engemo alo siam to ni ti reng a she phau lo fang le anu pui nei lo hlava abuai pui em than sangi fa te an ni ti hrengat sela chuan aril ru hi athak chiang hle ome lungsaya chuan lalpa kan lom hle mai ti daila midang lo lu ve ma in kan kholama hian I chan sin kan lo hre ve to thina adi kemphe chu ka shelo tia bul han chanin lal chuan eng tiang chuan nge min lo soi ve thin lal khami fel tak chu ani thin khamole adoi zep de umai po
han tia lungsaya chuan ani khop mai lalfel tak chu ni chuti rualin a aya khote zok ni thin thai zol thu nuaya a omachina kho chunga om kha kan tui tame lovani nangero an soi manga I huaisen hle ni in kasia an soi danin I mei che mangai chu mi pakhatin alo tlak khalche ni oma chuti rualin I beidong ve mai lova I mei che mangai chu I nei kirle an tia huaisen le tumru na tlem tal po hi nei ve ila khoilaya emo chuan lal kan ni ve ma na a han tia lal chunui ta hakin hun liam to nia soi chuale tumna po kalo nei to hleine in han soita ka ero lung hluya kai thowe kati a han ti ma sapota lung sa ya chuan I huaisen le tumru na beidon ve ngai lo na hi ka ngai san na ti zual tu che ani reng to do na ni hi lo ti le in lal chuan chutiang em phei chu kan ni phahau lovanga hei dar zolal nu than sang hi anulat lai kha chuan me che mel tha khodung tluana ming thang kha ani fe boka ani hian pasal tha teng neng zat pakhat chu adu thlan na ni lem lo hian pasala azui ho vengo maya ka mangai na khan huaisen na min pe ni berin ka sia tin than sangi tak po hian a mangai lo ne na khuang choyai chuan ti in lam kala lo tira atir hanti ila anu khan min ron silani ma zok ome ti chuan ka me che mangai hruai kirle turin thei top ka chuata ni a hantia lungsaya chunui ta hakin lalnu chu avamel zawa kan lalnu la isoi ang ta ka mel thani hi engpo ni sela lalnu nang kan han soi ta sa chutiang ang pasal tha satlia ve mai te ilo zui ho du mai ni hela lalfel le za omru mai ati to beidon san ve ngai lo mi a om renga eng titi azui ho tamai nge mo ini chiale atia lalnu chu lo tong chuak ve le in khati lai khan kala a ve bok matin ni min mangai tu po kan hre thiam lo khania tin ke tak po khan ka mangai hau lo pasalatan ka lo zui ve mai khania ui o kan lo a tur zia kha ti in anui ve ta boka lal chuan in rol talovila enge thleng zelang ti hi ka ngai tuana hian alo lut vele zau thi hun kal to nia hunin achil tam to ka hre tam vak to lovani alo tilea lalnu chuan ungur ki ma hian min mangai ema kalom tak zetani ti in apasal chu avamel le zafa lungsa ya chuan chu pasal tha po chuan a mangai hle lo chemo email thana samai sia lo ti in lalnu chuan min mangai ni chuan ka sia ni ma sela ke ma khan ruak le kim lo kha a om tlat maya ani la ka khan ka zong hi ka hlan kim lo te po ni ma na le lo ti in lungla ya chu ain hum ru na sa hle mai lungsa ya chuan naw om dan chu hre thiamin adara avaben sakthar thara lungsa ya chuan ani chu pasal thanen chuan fa tein nei man hial lo mo kan lal ngur ki ma do theina le mangai na nga tur zia hi ka ngai tu in makkala ti ni a han tilea lal nu chuan lal pa chu lo tong khalin aningot mai fa kan nei mana ni ma sela an pian hlima an thi ani a tha zokin ka sia kan mangai takte ne na fa te kan ni lo hi chuan buaina hi atam duwa kuanu mal som na zo kan yang atia lal chuan kalam khachu hunin liam pui to te se nang ni unaw hi ka khuwa hian in beng bel ve ta ulaka du ni in ti thayani chuan mi sang in ni hau lovang ka fa te tlukin ka da ang cheu ti ka ti amanga karorel po in lo chim ve thin do na ni in fingin in fel hle maya nang ni ang hi kan mamoni a han tia lungsa ya chuan lalpa thil pakhat min tiam the ni chuan lo pe mai po chu kan hial hau lo alo ti thuaya chuta lal chuan han soi ta che atia lungsa ya chuan thaizol pasal tha te hian kalom nu min tha sak to ni khuwa hi ka hol le ni anni ne na hlui khat kil za in lo ni ani chuan kan lo omarem ve don lova ni laka tlom ve mai lo tur ini ani chuan I khuwa lo lu po chu kan hial hau lo atita
chun zom zel tur